Genesis bung ni ti chuan leile van chu an chungom ho zong tenen chuan siam zo ani ta a tin pathianin ni sari nia chuan a thil siam chu ati zowa ni sari nia chuan a thil siam zong chu a chol san ta a ti chuan pathianin ni sari ni chu mal asoma a ser ta a chuminia chuan pathianin a thil siam zong thu ngota a siam le kuta a siam te chu a chol san tak awangin eden huan leile van siam dan chu hetiang hiani lalpa pathianin leile van a siam ni khan leia hnim reng hi leia ala om lova leia thlai reng po hi ala tho hek lo lalpa pathianin leichunga ruwa ala sur tir si lova leile tu turin mihring la an la om hek lo amai ro chu leia changin chhum alo chuaka leichung zong chu ati hnong thin ani tin lalpa pathianin leia vaivutin mihring a siama a hnara chuan nunna thaw chu a thaw luta ti chuan mihring chu minung alo ni ta a tin lalpa pathianin chhak lama edena chuan huan a siama a mihring siam chu chuta chuan a awm tir ta a tin leia changin lalpa pathianin thingmit la tak le eimi tin reng a tho tira nunna thingpo huan lai taka chuan a tho tira a chhia le a tha hriat na thingpo tin edena changin huan ti hnong turin lui a luang chuaka chuta tang chuan a peng dara pengli alo ni ta a pakhat na hming chu pison ani a chu havila ram zong hual tu chu ani chuta chuan rangkachak a om chu mi rama rangkachak chu thatak ani chuta chuan bedolak le berul lungpo a om tin lui pahnih na hming chu gihon ani a chumi chu kus ram zong hual tu chu ani tin lui pathum na hming chu hidekel ani a chu asuria ram chhak lama luang chu ani tin lui pali na chu Euphrates ani tin lalpa pathian chuan mihring chu a hruaya eden huana chuan a en kol le a veng turin a da ta a tin lalpa pathian chuan mihring hnena chuan huana thingtin reng ra te hi idu tuin ei theye a chhia le a tha hriat na thingra ero chi chu ei tur ani lo ei chuan ei ni la in i thingei tur ani ti in thu a pe a tin lalpa pathian chuan mihring ama sewa om hi a thalove ama chanpui tu tur a koppui om mi ka siam sak te ang ati a tin lalpa pathian chuan lein ram satin reng le chungleng savatin reng chu a siama an hminga enge a vua don ti hriat nan adama hnena a hruai hloma tin thil nung tin reng te chu adaman an hming a lo vua apiang chu an hming a lo ni len ta a ti chuan adama chuan ran zong te chungleng sawa te ram satin reng te chu ming a vua thewa nima asela adama tan chuan chanpui tu tur a koppui om mi a om lova ti chuan lalpa pathian chuan adama chu tui takin a muthil tira ti chuan a muhil ta a tin anak ru pakhat ala a chumi ai chu ti sign o phui tir ta a
tin lalpa pathian chuan Adam alaka alak nak ru chu hmeichhia a siama Adam a hnena a hruai ta a tin Adam a chuan hei zet chu ka ruang ru nei ka ti sa ang ti sa nei nge chuani mi palakalak chu ani awangin hmeichhia ti tur ani ang ati a chu wangin mipa in anu le apa kalsan anga anu pui avuanang ti chuan ti sa pum khat an lo ni to ang tin Adam ale anu pui chu an pani in saruakinan oma an zak lem lova